A hmasa kan sawi duh chu thu hma kan sawi tur atang hian zanina kan thuchah sawi tur hi thu nem tak a ni lem lo va. Amaherawhchu kan mamawh nia ka hriat si avangin zanina hian sawi turin kan inbuatsaih a. Thupui kan sawi hmain thu hma kan sawi duh chu thunhmun kohhran lamah pawh ka sawi tawh a. Miten KTP kohhran an sawi chhiatna remchang siamsaktu ni lovang u tih hi thuhma kan sawi duh tawi te chu a ni a. Davida khan mi nu Uria nupui a ui reh a, chu mai ni lovin Uria chu a thihna turin ruahmanna a siamsak bawk a. Chumi avang chuan a thil tihsual hrilh turin Davida hnenah chuan zawlnei Nathana a rawn lang a. A tawi zawkin sawi ta ila, Davida'n a thil tihsual a hriat hnu chuan a inchhir a, Pathian hnenah pawh ngaihdam a dil a. Nimahsela chuta zawlnei Nathana'n Davida hnena a sawi chu, He i thil tih hian Pathian sawichhiatna remchang tak Lalpa hmelma te tan i siamsak avangin naupang i laka piang chu a thi ngei ang, tiin a sawi a ni. Chronicles pahnihna bung 12 chang 14 ah khan kan hmu a ni. Davida chu Pathian mi a ni a, Pathianin a chawisang a, lal ropui takah a siam a. Nimahsela, a thil tih chuan Pathian sawichhiatna remchang tak a siamsak avangin Pathianin Davida chu a dem a ni tih kan hmu a ni. KTP-ah theihtawpin kan inhmang a, a kul atain kan inhmang a, kohhranah kan phak ang tawkin kan tel a, kan phak ang tawkin rawng kan bawl a. Chungte chu Pathianin mal a sawm a, KTP leh kohhran pawh mawi takin, chak takin vawiin thlengin a la kal zel thei a ni. Nimahsela, ka sawi duh tak chu, theihtawpa KTP-a kan inhmang chung hian, kohhranah rawngbawlna kan kalpui chung hian, Pawn lama kan thil tih thin avang te, pawn lama kan nun kan hman dan avang te hian keimahni avang hian miten KTP leh Kohhran sawichhiatna remchang an hmu ang tih a hlauhawm a ni tih hi ni. Ani saw KTP hruaitu ni ve si a, Sunday School zirtirtu a ni ve na a, Bial Zaipawl member a ni ve na a, a inkhawm ve fo na a, pawn lama a thil tih duh zawng leh a nun dan reng reng hi KTP-a inhmang pawh hi engmah an ni chuang lo va nih hi, inkhawm inkhawm pawh hi engmah a ni chuang lo va nih hi tiin miten KTP leh Kohhran sawichhiatna remchang keimahni avangin an hmu ang tih hi lo awmin ka hria. KTP member te zanina Teens Night kan hman a, tleirawl hawn inkhawm te pawn kan rilruah kan vawn reng a pawimawhin ka hria. Pawn lama kan nun kan hman dan te min hmuh hian a ni saw KTP member, active member hi miten nupui atan, pasal atan min awt angem? Sawisel bo chu kan ni thei kher lovang, nimahsela sawisep kai erawh chu ni lo theih in ka hria. A ni saw kohhranah KTP ah chutiang khatiang chuan a inhmang a, mahse hnathawhna hmuna hun a hman dan saw, an inngaihzawn dan saw, a tawngkam chhuak reng reng saw, social media a hman dan reng reng atang hian tiin miten KTP leh kohhran an sawichhiatna remchang siamsaktu kan ni ang tih hi lo awmin ka hria. Chuvang chuan zanin a rawn inkhawm zawng zawng te chutiang laka inveng fimkhur tur chuan Kohhran ropuina, KTP ropuina vawngnungtu leh tinungtu ni zel zawk tura inbuatsaih turin kan sawm che u a ni. Awle khang te kha thuhma kan sawi duh a ni a, Pathian thu ngaithlang u chang lar tak a ni a. Rome khumite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih thu chauh hi Rome bung 12 Chang khat leh chang hnih thu chauh hi Pathian thu ngaithlang u. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. In rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpan a thu kan chhiar te kan zah tan malsawm rawh se. Amen. Malsawmna dilin tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan lungpui leh kan tlantu. Ka zaninah hian ka ka atanga thu chhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna zawng zawng te mithmuh a lawm tlakin chho sela. Zaninah hian Lalpa kan Pathian. Chanma Riways Hmar Veng KTP ten Teens Night kan hmang a ni a. Lalpa chu hunah chuan i thuchah puang chhuak turin kan inbuatsaih mek a ni. Thuchah puan chhuah a nih laiin sawitu leh ngaithlatu thlarau hmun khatin min pawl a. Lalpa kan thuchah sawite ngaithlatute tana rah tha changa malsawmna a nih theihna turin khawngaih takin thlarauvin min tihnun sak ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Kan Bible chang thlan hi Bible chang kan hriat lar tak a nih ka ring a. Rome bung 12na tir kha kan en chuan Krista nun thar tih a ni a. Kristian te chu tlukna avanga khawvel sual tak kara leng tur kan nih avangin Paula hian fuihna thu pawimawh tak Rome mite hnenah hian a sawi a. Ringtute tana pawimawh em em chu taksa leh rilru zawng zawng Pathian tana inpumpek a, khawvel dan anga awm ve lova Pathian lawm tlak ni tura danglam a ni a. Chutiang tur chuan Paula hian Rom mite hi a hrilh satliah pawh ni lova a ngenin a ngen tak meuh a ni. Chuvangin zanina kan thupuiah pawh hian danglam ringtu tih kan thlang dawn a ni. Danglam ringtu tih hmangin zanina hian Pathian thu kan sawi dawn a ni. Bible chang kan han chhiar lan tak te kha han chhui zui hmasat ta hlek ila. Rom bung 12na chang khan a tir kha kan en chuan chuti chuan tiin Paula hian a thusawi bul a tan a. Thil kan sawi reng reng hian chuti chuan tia thusawi Tawngkam kan hman chuan a hma lamin thusawi kan nei tawh tihna a ni thin a, a hma lama thusawi engmah awm lovin chuti chuan tiin bul kan tan ngai ngawt lo a ni. Entir nan zaninah thusawi turin ka rawn ding a, chuti chuan a rawn ti ta ringawt ila, enge hma lamin kan sawi, enge ka sawi leh dawn tih kha a fiah miah lo. A hma lamin thusawi kan nei tawh a, chumi kan sawi nawn lehna tur chuan chuti chuan tih tawngkam hi kan hmang thin a ni a. Heta Paula'n chuti chuan tih tawngkam a hman chhan tawk pawh hi a hma lamah khan Rom lehkhathawn hmasa lam kha kan en chuan bung khat atanga bung 11 kha kan en chuan thil pawimawh tak tak Paula hian a sawi a, mihring sual nihna chungchang te, chhandamna chungchang te, Krista Krista chu misualte tana a thihna leh a thawh lehna chungchang te, dan leh khawngaihna chungchang te, khawngaihna avanga thiam chantirna chungchang te Paula hian a sawi chho char char a. Tichuan, bung 12 na atang hian Paula hian a thusawi dan a rawn thlak ta a, a ki a rawn thlak ta a. A hma Kristian thurin lam sawi thin khan bung 12 na atang hi chuan khawngaihna avanga thiam chang tawhte nun dan tur leh tih tur lam a rawn sawi ta thung a. Chuvang chuan, chuti chuan tiin Paula hian a thusawi bul chang bung 12 na hian a rawn tan ta a ni. Pathian khawngaihna avang hian tiin a sawi a. Paula'n Rome mite hnenah khawvel dan anga awm lova Pathian duh anga danglam theihna tura a ngen chhan chu Pathian khawngaihna dawngtu an nih vang a ni. Heta khawngaihna tih tawngkam hi Greek tawng lar tak charis kan tih, phu loh malsawmna kan tih ang chi kha a ni chiah lova, charis kan tih chu kan chan loh tawp tur Khawngaihna avanga kan channa entirna a ni a. Entirna'n chhandamna, Pathian chhandamna te hi mihring ten kan fel vang leh kan phu vangin kan chang thei lo. Nimahsela Pathian khawngaihna avanga kan chan a ni a, chhemiah hi chuan charis tih tawngkam an hmang a. Amaherawhchu helaia khawngaihna tih erawh hi chu Sap tawng Bible lehlin tam berah chuan mercy tiin an dah a, chu chu Greek tawng lamah chuan oiktirmos tih a ni a. Chumi awmzia chu zahngaihna tihna a ni awm e. Zahngaihna awmzia chu miin thil a tisual a, hrem ngei tur, hrem phu ngawih ngawih a ni a. Nimahsela chung ah chutah chuan a thil tihsualin hrem a phu a, hrem lova a chunga zahngaihna, ngaihdamna a lantir sawina chu a ni an thung a ni. Chuvangin helaia Paula'n Pathian khawngaihna avang hian a tih chhan chu sual avanga thiam loh chang tawh hrem phu ngawih ngawih ten Pathian khawngaihna leh zahngaihna an chan avanga an chanvo ropui tak kan chan avangin inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin i inhlan ve ang u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni a, in tih tur dik tak a ni tiin Paula hian a sawi a ni. Tin, a hnu lam kha kan chhiar leh chuan, He khawvel dan ang hian awm suh u, tiin a sawi leh a. Helaia khawvel tia a sawi hi tun hun sawina a ni, an ti. Tunlai dan ang a sawina a ni. Juda ho chuan hun hi chi hnih in an then phawk a, tun hun leh nakin hun tiin an sawi thin a ni. Tun hun chu hun tha lo, nakin hun chu hun tha leh duhawm sawina angin an ngai thin a ni. Tin helaia he khawvel dan ang hian a tih hi Greek tawnga schema tih atanga lo kal a ni a, a awmzia chu tunlaia dan kan tih law eng emaw mihring inhung bingna dan kan siam sawina ni lovin helaia dan a tih chu Greek tawnga schema Tunlai khawvela kan inchei dan te, kan khawsak dan te, midangte nena kan nun ho dan, kan khawvel kan hmana kan thil tih dan, kan thil tih dan phung sawina hi a ni. Chuvangin Paula'n he khawvel dan ang hian awm suh u a tih pawh hi a awmzia takah chuan tunlai huna mite khawsak dan tha lo, an inchei dan tha lo te, an khawsak dan phung tha lo te, an thil tih dan phung tha lo ang reng reng hian awm ve suh u a tihna a ni. Tin, in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih kan hmu leh a. Paul hian Rom mite hi khawvel dan, tunlai dan anga awm lo tura a ngen mai ni lovin, Pathian duh zawng anga rilru thar a awm a, danglam turin a ngen zui a ni. Helaia rilru thar a awm tih hi Greek tawng metamorphouste tih a ni a, chu chu Greek tawng tho metamorphou tih atanga lo kal a ni a, chumi awmzia chu transform, inthlak danglam hlawk tihna a ni. Chumi awmzia chu thil awm sa tawh repair, siam thar leh mai ni lovin thil awm kha a thar a thlak hlawk sawina a ni ber a nih chu. Kan nunphung, kan nun dan phung tha lo te kha siam danglam satliah mai ni lovin Pathian zarah, Isua Krista zarah thlak danglam hlawk tur a tihna a ni awm e. Helaia Paulana sawi awmzia tak chu tun hmaa sual avanga thiam loh chang tawh te kha Pathian khawngaihna leh zahngaihna avanga thiam changin kan awm a, chungte vang chuan tunlai khawvel dan leh Khawvel dan tha lo anga awm tawh lovin kan rilru put hmang te pawh chu Isua Krista zarah tih thianghlim niin Pathian duh zawng ang taka rilru thar pua danglam tur kan ni a tihna a ni awm e. Bible lehlin that kan tih mai CL version ah chuan tunlai khawvel dan hi ṭawm suh u, in nunphung chu in rilru tih thar awmin tih danglam ni vek rawh se tiin a dah nghe nghe a ni. Paul hian Rome mite hnenah hian thurin ril leh pawimawh tak tak mihring sualna chungchang te, dan leh khawngaihna chungchang te, Pathian khawngaihna avanga Isua Krista zara thiam chang kan nih thu a sawi zawh hnuah chung Pathian khawngaihna leh zahngaihna nasa tak dawngtu changtu kan nih avang chuan Pathian tana kan puma inhlan ve tur kan nih zia te khawvel dan anga awm ve lova Kan rilru te pawh tih thar a awm a, Pathian duh zawng anga danglam tur kan ni tiin Paul hian Rome mite hi a ngenin a ngen lawm lawm a ni. Keini pawhin ngaihtuah ta ila, misual, Pathian khawngaihna, Isua Krista a zara lo lang a zara thiam chang chauh kan ni a. Hremphu ngawih ngawih misual, Pathian zah ngaihna dawnga chang te kan ni a. Chungte avang chuan Pathian tan hian kan pumin kan inhlanin khawvel dan anga awm lovin Pathian duh zawng angin kan danglam ve tur a ni ang. Khawvelah kan la awm miau avang hian khawvel dan, tunlai dan lakah danglam harsa ni kan ti ni mai thei. Mahse chu chu Pathianin min duh dan a ni si a ni. A nih leh eng kawngah te nge, engtiangin nge kan danglam ang? Helai hi pawimawhin ka hria. Teens Night tih a nia, tleirawl te pawn kan nun kan hman chhoh zelna turah kan ngaihtuah pawimawhin ka hria. A hmasa berah chuan Nehemia angin kan danglam a pawimawhin ka hria. Nehemia chu kan hria a, Hakalia fapa, Persia lal Artaxerxes no lal no hlantu a ni a. Hetiang hna thawk tur hian sal zinga mi rinawm deuh te an hmang thin niin an sawi a. Khatih hun laia lal no hlantu dinhmun chu dinhmun hniam ni lovin dinhmun sang leh dinhmun pawimawh tak a ni an ti a. A tawi zawngin sawi ta ila, Nehemia chu lal duhsakna dawngin Juda ram bial chhunga ram awptu atana ruat a ni a. Chuta Nehemia thusawi chu a mawi asin. Nimahsela tun hmaa ram awptute kha mite lakah an lo hau tak hle mai a, tangka rua sekel 40 tiam lovin an chhangte leh uain te an lak sak thin a. Chumi hnuah chuan an chhiahhlawhte chu mite chungah an inti lal hle mai a, nimahsela kei kei zawngin Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo a ti. Pathian ṭihna avangin chutiang chuan ka ti ve lo a ti. Nehemia chu hun laia khawvel sum leh pai leh lalna uma roreltuten pamham taka thil an tihna hmunah pawh Pathian ṭihna avangin a danglam ngam a ni. Keini pawh hi kan tunlai dinhmun mekah hian han inngaihtuah ta ila, mahni leh chhungkuain hamṭhatna kan chan theihna tur leh sum leh pai leh thuneihna kan chan theihna turah hian pamham takin thil kan ti ve em? Miten dik lo taka thil an tih thin chhuan lama hmangin dik vak mang lova thil tih hreh lo ringtute hi awm thei ngem aw? Thil dik lo tam tak hi chu ngaia kan neih avanga thil pangaia kan ruat tak te hi awm thinin ka hria. Chungte avang chuan hamthatna kan hmuh theihna tur a nih chuan thil pangaia ruat a pawi vak lo anga ngaih a ngaihzam luihna te hi awm thin angem aw? Nehemia chu Pathian ṭihna avangin a danglam ngam a ni. Zirlai te kan ni a, tleirawl te pawh zirlai te kan ni a, KGP member te zingah pawh zirlai te pawh kan la awm mai thei. Kan lehkha zirna kawngah te hian mite chuan entawnin an lo pass pawh a ni mai thei. Nimahsela, kan zirlai te hian kan danglam ngam em? Tin, hna dil rual te pawh kan ni ang. Kan hna dilnaah te hian kan danglam ngam em? Hna dil tur advertisement a lo chhuak a, kan chhungte chu chutah chuan an thawk asin, kan chhungten min sawipui thei ang a tiin. A dik leh a fel, a thiam leh a tlak te lakna tur daltu kan ni ve em? Mahnin kan tih theih mai avang hian, tu mite pawn an ti ve tho alawm tihna avang hian kan danglam ngam lo thin em? Nehemia anga danglam hi kan va mamawh em ti ru? Nitina kan hnathawhna kawngah te hian kan danglam ngam thin em? Johana lehkhathawn pakhatna bungthum chang 21 ah chuan tihian kan hmu a, Kan rilruin thiam loh min chantir loh chuan Pathian lamah kan huai a ni, tih a ni. Nitina nun kan hmanna ah hian kan rilruin thiam loh min chantir a, Pathian hmaah kan huaina dal theitu hi thil tam tak a awm thin a ni tirhu. Chutiang zawng zawng lakah chuan Nehemia anga Pathian ṭihna avanga kan thil tihna kawngah kan danglam ngam chuan Pathian lamah hian kan lo huai thei dawn a ni. Nehemia chu a hmaa miten dik lo takin thil lo ti tawh mah se, Pathian ṭihna avangin a danglam ngam asin. Nehemia anga danglam ngam ringtu hi kan ram hian kan mamawh a ni. Nehemia anga danglam ngam tleirawl KTP member hi kan ram hian a mamawh a ni. Nang pawh Pathian khawngaihna leh zahngaihna ropui tak chang tawhtu, sual avanga hrem tuar tur ni mahsela Isua Krista thisen avanga ngaihna damna chang tawhtu i nih avang hian Nehemia ang hian kan danglam ngam tur a ni dawn lawm ni? A pahnihna ah chuan Josefa anga danglam ngam ringtu kan mamawh a ni. Josefa chanchin chu sawi tam ngai lovin kan hre viauin a rinawm. Josefa danglamna en nuna danglamna entawn tur tam tak sawi tur a awm ang a, mahse tun tuma sawi kan tum chu Potifara nupui laka Pathian a ṭihna avanga a danglamna kha sawi kan tum chu a ni. Josefa chu Potifara nupuiin thil ṭha lo tak tia mutpuiah a thlem tih kan hria a. Mahse chutah Josefa chhanna chu a mawi ka ti. Engtin nge he sual lian tak hi tiin Pathian chungah thil ka tihsual thei ang? tiin a chhang a ni. Josefa khan Potifara nupui kha muttui ta sela, mite khan an hre lo maithei. Mahse Josefa chuan midang mitmei ni lovin Pathian mitmei chauh a veng a. Mihringin hmu lo mah se, mihringin hre lo mah se, Pathianin a hmuin a hre vek tih a hriat chian em avangin engtin nge Pathian mithmuah he sual lian tak hi ka tih thei ang tiin a chhang a ni. Kan tunlai khawvel hi ngaihtuah ta ila, mipat hmeichhiatna hman khaw loh a hluar em em a ni tirh. Synod Campus Ministry in tleirawl kum sawm atanga 20 inkarte zingah zirchianna an nei a. Zanina tleirawl rawn inkhawm te hi Teens Night tiin kum 13 te chu kan tling chho tawh tur a ngai la. Kum sawm atanga 20 inkar zirchianna an neih a a lan dan chuan mi 1218 te atangin zawhna an zawt a. Chuta zirchianna atanga a lan dan chuan. Kum sawm atanga 13 inkarah hian sex an hmelhriat, sex hmelhriat tan hi zaah 66 point 1 an ni a. Kum 14 atanga 18 inkar hi sawm zaah 33, zaah 33 an ni thung a ni. Heng an zirchianna mi 1218 te atang hian ngaihzawng nei tawh 58% niin mipat hmeichhiatna a fihlim tawh lo, 5.7% an awm a ni. Tin sex kaihhnawih a fihlim tawh lo, 18.3% an awm bawk a ni. Chu mai ni lovin mahni anpui kawp 5.3% an awm bawk a ni. Tin, nupa kar ni lova sex hman sual ti lo leh pawi ti lem lova ngai 13.6% an awm bawk a ni. Chumina a lantir chiang tak chu nupa kar ni lova sex hman hi sual ni lova ngaihna a lian ta hle tihna a ni. Chu mai ni lovin mahni anpui kawp pawh hreh lo mi engemaw zat tunlai khawvelah thalaite zingah, tleirawlte zingah an awm tawh tihna a ni. Paula vekin Rome bungkhatnaah Pathianin zahthlak taka hur phalin a hawisan ta a tih khawvel hi kan ram hian kan tawng ta mek em ni aw tih theih hial niin ka hria. Sex te hi nupa kara hman tura Pathianin a siam a ni a, a hlu asin. Nupa nun ti nghettu leh inhmangaihna ti zualtu a ni a. Pathian hian sex hi nupa karah chuan a ordain a ni tiin Ren Vanlal Ava chuan a sawi hial a ni. Nimahsela, hman sual a nih erawh chuan nupa kar ni lova sex hi hman a nih erawh chuan Pathian huat zawng tak, sual lian tak a ni thung si a ni. Mipat hmeichhiatna hman khaw loh chu ruihhlo hman khaw loh angin a rim a hriat ve tawh lo va ti ho. Chuvangin tha len a leng, nimahsela Pathian hmaah Pathian lama huai thei tawh lo, kan rilruin a a ruk a thiam loh min chantir rawngbawltu KTP member a awm thei angem aw? Kan inbihchian a pawimawhin ka hria. Kan thianpa in a sawi thin a, a bikin tleirawl te kha virgin turin engmah ti ngai lo. Chu chu in vawn reng a pawimawhin ka hria. In virgin turin engmah ti ngai lo. Tunlaiah chuan inngaihzawnna in a ken tel ang hrim a ngai mi tam tak an awm ta. A pawi hle in ka hria. Mahse hei tak hi ni lawm dawn lawm ni? Tirhkoh Paula'n khawvel dan, tunlai dan tia a sawi chu. Chuvangin Pathian khawngaihna leh zahngaihna chang tawhtu, Pathian khawngaihna avanga hremphu ngawih ngawih misual tawh te, lo bawh chhe tawh thin te, Pathian khawngaihna avanga ngaihdamna chang tawhtu te hian Pathian ngaihdamna leh zahngaihna kan chan avang hian tunlai khawvela miten thil tha lo tak tak an tih an awm dan anga danglam tur kan ni dawn lawm ni? Josepha chu Potiphar-a nupuiin mutpui a thlem chung pawn engtin nge Pathian mitpuah he sual lian tak hi ka tih thei ang a ti. Keini pawh kan nitin nun kan hman a, kan inngaihzawnna ah miten min hmu lo mahse Pathianin min hmuh tlat avangin he sual lian tak ti lo tur hian danglam ngam ringtu ni turin Pathian khawngaihna leh zangaihna chang tawhtu kan nih vangin i danglam ngam zel ang u tiin kan insawm a ni. A pathumnaah chuan Daniela anga danglam ngam ringtu kan nih pawimawhin ka hria. Daniela chu Lal Nebuchadnezzar ina hna thawk tura buatsaih a ni a. He lal ina hna thawk tur pawh hian an qualification hi a nep lo hle in ka hria. Israel fate zinga mi lal thlate leh mi tha fate tleirawl demna awm lo, hmel tha tak, finna tinreng a rem hria, hriatna lama bengvar, thil bul chhut thiam, Lal ina chet tlat thiam leh kal dai tawng thiam tih a ni a, an qualification kha a sang hle in ka hria. Chung mite chu kum thum chung training pe a, chumi hnuah lal hmaah dinga lal hna thawk sak tura tih an ni a. Chutah Daniela'n a rilrua a vawn reng thu kha a mawi ka ti. Daniela chuan a rilruin lal chaw leh uain in thin te chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat a ti a ni. Daniela chuan a rilru leh a rilruin lal chaw leh uain in thin te chuan intih bawlhhlawh loh a tum tlat a. Daniela bungkhat chang riatah khan kan hmu a ni. Daniela leh a thiante chu an training na karah pawh khan an danglam ngam a. Huaisen takin Pathian duh zawng angin lal chaw leh wine in in thin te chuan intih bawlhhlawh an duh ve lo a ni. Daniela leh a thiante khan lal chaw leh wine an in ve duh lo avang khan an nih tur ang an nih loh phah em? Chang sawmhnihna khan en chuan ram puma dawi vaih thiam leh aikaih thiam zawng zawng te aiin a let sawmin an tha zawk a ni tih kan hmu a ni. Daniela leh a thian tumte kha an thian dangte zingah pawh khan an danglam ngam a ni. Keini hian in bih chiang ve dawn teh ang. Kan nitin nun, kan office naah te, kan hnathawhna hmun ah te hian kan danglam ngam em? Kan thianten thil tha lo leh thil dik vak lo an tihna hmunah te hian intih bawlhhlawh loh kan tum ve ngam em? Kan picnic ni khuah te hian thianten beer leh zu an inna hmunah te hian KTP member Pathian khawngaihna avang changa ngaihdam tawh kan nih avang hian kan danglam ngam ve em? Lal chaw leh wine in thin te hian intih bawlhhlawh loh kan tum ve tlat em? Thian ho a kan len vahna ni khuaah te, kan zin hona ni khuaah te, a bik takin Mizoram pawna kan zin chhuah ni khuah te hian Daniela leh a thiante ang hian kan rilruin lal chaw leh wine in thin te chuan intih bawlhhlawh loh kan tum ve thin em? Midangte leh thiante mit mei ven avang te, pute mit mei ven avangin Daniela te chu an inti bawlhhlawh ve duh lo va. Keini pawh he khawvel dan leh tunlai dan ang lawm tia mi an intih bawlhhlawhna hmunah hian Pathian khawngaihna leh zahngaihna nasa tak chang tawhtute kan nih avangin Daniela leh a thiante ang hian intih bawlhhlawh loh i tum ve ngam ang u, danglam ngam i tum ve dawn teh ang u. Tin kan sawi belh hram duh chu social media kan hman danah te pawh hian KTP member zanina tleirawl a rawn inkhawm te, Pathian khawngaihna leh ngaihdamna chang tawhtute hi chu kan danglam tur niin ka hria. Kan thlalak tarlan duh zawngah te pawh hian kan danglam ngam tur a ni dawn lawm ni. Tin kan tawngkam hman danah te pawh hian KTP member zanina ke thalai rual a tleirawl rual rawn inkhawm te Pathian khawngaihna avanga zahngaihna avanga ngaihdamna chang tawhtu te hi chu kan danglam ngam tur a ni dawn lawm ni. Kan tawngkam chhuak te hi han inbih chiang dawn teh ang. Social media ah chuan kan tawngkam chhuak chu Kan hmai lan dan a lang tawh lo va, kan uang a nih pawhin kan uanna hian kan tawngkam, kan kut zungpuia kan thil chhut ringawt hian mite nunah ser lian tak leh harsatna leh natna thuk tak a thlen thei a ni. Chuvang chuan kan uan mai mai lai hian midangte rilru hliamtu kan ni thei tih hriain zanina KTP member rawn inkhawm te hi chu kan social media hman danah pawh hian i fimkhur teh ang u, i danglam teh ang u. Followers ngah duh vang ringawt a, kan thlalak kan post ah te pawh hian kan danglam ngam a pawimawhin ka hria. A bikin tleirawl te kan tunlai khawvelah followers ngah ringawt te lar te hi kan chak lutuk a, hei hian enge rah tha a chhuah le? Kan thil tarlan duh zawng te, kan sawi duh zawng te hi Pathian Pathian ropuina tarlanna a ni thin em? Chung te pawh chu kan inzawh a pawimawh awm e. Sawi tur a tam thei awm e. Heng kan sawi tak bakah hian he khawvel dan danglam tur a ni ang. Tirhkoh Paula'n Rom mite a ngen angin tun hunah pawh hian Pathian khawngaihna leh zahngaihna chang tawhtute kan nih avangin he khawvel dan anga awm lovin Pathian duh zawng anga inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni tura kan taksa ngei hi Pathian tana hlan tur leh danglam ngam ringtu ni zel turin zan ina tleirawl rual inkhawm leh KTP member rawn inkhawm zawng zawng te Pathian hmingin ka sawm tak meuh che u a ni. Lalpan a thu kan sawi te kan zah tan malsawm rawh se. Amen.